ole ma sa in thlir tu te chibega bu le vek chewa tu chuma chuan hei tuna kan hmu lai hi Trinity Hospital ania he hospital hi chu Mizoram a damdawi in kan nei zinga chuanin kan chhuan ber zinga mi ani hi ani chutiang khupa dam lo tena kan pan khom damdawi in thra le bel tak chu voin a chiat na thlenga khanin a ban thlang lampang a in khai ve rupa ania chu chu apoi hle me dam lo tam tak puan suan chuak an zon chuaka mun danga an zon lut ani tiang chu nia hei tuna kan hmu hi a thlang lampang om dan ani ati hian a ban thlang lampang kha a in khai rupa ania chuan hemi a thlanga hianin khami Trinity Hospital thlanga khan lei khana satakin an lai ania chuan khami kharwa an sur tam khanin lei min a siama hei retraining wall an siam zong zong khatin a chim vek ani chuan voin lampang a pawh khan ania voin tlai lampang a khan damlo Trinity Hospital a omang chi phei kha chu an la chhuaka ti khan hun danga hun him zoka an zon chhuak ania engpon itse hei Trinity Hospital phei chu a building hi a lian hle maya enge chianna na sa zawk hi a thleng palang ti hi mi tam takin kan hlo ani machan chu Mizoram ina damdawi in kan nei that ber tila a dot kan soi lawang tiang khopa kan pan le kan rin chu nia hemi a building hrim hrim po hi hei an nal hle maya a chhuan om hle ani amaro chu khuarel chianna hi chuanin soi thei hi kan nei mi lawa chuan thingtlang hun hrang hrang atanga hemi damdawi in a awm mek ang chi te pawh kha an thei ang khanin aizol veng hrang hrang a khanin in suan chhuak ania chu chu apoi hle maya hemi Trinity Hospital thlanga tuna leimin hlo om tak oma hi thune tu lampang te tiang mi thiam te hianin hemi namdawi in building ina a tor lo na tur hian him zawk le tha zawka aril ruan hmana ngai tuna an hman vat hi mi puiten kan bei sei tak zet ani a bik takin ai vo India phei chuan zoram hun hrang hrang a chiat na rap thlak tak mai a thleng reng ania vo in thleng tun thleng pon hei a thleng ania chuan a thena he tuna kan hmuang hian kuang te ti khanin thli le arua leimin te khanin an ti chuak nol nol ania tuna kan hmu te pawh hi kanan veng lampanga thlan mual leimin ina a hnol kha ania ten kuang tam tak kha a len chuak ania an chung te thi to tan phei ka chon hmu kha a hreom don hle ani chuan kan hmuang hianin chir nen a leitol nen khanin thli tle nen ruwa nen khan ti khana in pol vel ania khatiang khanin hei tuna kan hmu hianin thlan muala pawh a du tok lawa ten du tokin chiatna thlan muala pawh thlen ani chu tiang khop ani wang chuan thun tuma chiatna lo thleng hi arap thlak hle maya hemi kan hmu kuang ngat phei hi chu a ami de dan hi adang tak zet ani antirnan an chung te tan pawh khan an mani chung te chatuan rampan to te kha an ni em ni lo em pawh kha va hriat thei kha ni to lo tlat ani a thena tlong lianin a chiatna thlena a thena teng khan hun hrang hrang a in chim te pawh a awm rupa ania hei tuna kan hmu te pawh hi tlong tui lianina a thlen vek ani ti hian building sang pui pui pawh kha a tui hawk nula tuk le enge khatiang zum le hriam tam tak leng khanin a chia pil rem rum ani a then chu a ti chim bawk ani chu tiang ani wang chuan tun tuma khami ami thiam ten an soidan phei chuan tun tuma tlong lian hi chu a len ber tuma la ne a chim san ber tuma la ne an ti hial ani chu tiang khop chuan voin lampang ruwa bo hok ron sur khanin chiat na thlen ania hei tuna kan hmu hi mel thum lampang a thil thleng kha ne ti hian kuwa ri ania a chhak lampang a hian lei pial tlep lian tak mai halo omatin leiron tol tha a he ta athang concrete in thleng khanin khongi a om pawh hriat lo khanin a hnol thla vek ani chuan helai na thok uaka kan ti hote hatiang chi tam tak khan la chuaka ti khan a then an ruang hmu lo ten an la omania chu tiang khop chuan zoramin chiat na pui a kan tok ti lo thei ani lawa he tura kan hmu te pawh Trinity khani ani china kan soi tawng khanin hemi Trinity Hospital tal hi chu kan ven him theina tur khan hemi thiam te khan a thlang lampang a foundation a kha en ngun vat ni sela check vat ni se ti kha mi pui zar mi pui tam takina kan bei sai ani chuan hei tuna kan hmu hi pumuan zawa ani hi exercise department an head ani hial ani chuan ani hianin hemi an ina anom lai kha a chhak leimin khan anin kha aron hnol thla vek kha nia chuan chiat na rap thlak tak an tok ani kan leina thle maya an chan chin hi news ami channel hrang hrang apain aron da a zone ta te pawh khan aron puang kha nia hemi an chiat to chung changa hian zoram mi pui hmun tin atangin leina na le khongai na thu kha an chuak bang lo ani chuan kan hmuang hian upa armuan zawa te chung ko chen na a pia in bang eng lo lang hi anin tho ania feia ko tir hi anin sak thar ani
building hi hmuh tur a awm tawh lo a rawn ti ani a hei kan hmuh ang hian a building pawh hi te zawk zawk viau lo a heti ang building lian pawh hmuh tur a awm lo ani chuan a chhak lei tawlh kha a turu dawn ti kha a chiang reng ani chuwang chuan an soi tuang khanin voinah hianin naktuk lampang a pawh khan thli leh ruah rawn thawk le tur khan mithiam te khan chuan an soi lawk kha ni a chuwangin chhiatna rap thlak zawk a thlen lo nan a thei ang anga kan lo in sa seng kha ngai ani chuan i pumuan zo te chung koin a chhiat an tawh hi a kan lein a hle mai a hei mel thum lampang bawk kha ni khan an soi ani a chuan pumuan zo hi ni chira kan soi tuang khan exercise department a an head ani bawk ani a chuan an chhiat tawh chung chang hemi an chanchin hi aron ti viral tir khan zoram mipui tam takin an ngei ven ngal ani a mi tam takin an lein atani chuan an ruang pawh hi an in atanga thlang deuh lawk a khanin hmua hriat kha ni a chuan a fanu hi dama hmu ani a chuan ama pumuan zo hi an hmu chhuak har ber kha ani bawk ani hei tuna kan hmu hi anin hmun lei tawlina a hnawl nuwa a awm dan ani a pui hle mai a hei 407 te pawh hi kawng thlang a hin a len thla lo chauh ani a chu tiang khawp chuanin voina khan chhiatna rap thlak kha a thleng ani zoram mipui mai ani lo wa he ta state danga te pawh ni a Bangladesh sa te pawh ni a Tripura lama te pawh ni a thlina tak mai cyclone on tle khanin hei a ken tel hi mi hring tena kan lo dau hne rual ani lo chiang hle a chuan pumuan zo te hi ni chira kan soi tawng khan concrete lian tak kha oma kha concrete lian tak pawh kha a thlangah hianin a hnawl bo ani a leitawlh kha aturu hle tina ni tuna kan hmuang hian pumuan zo te in pia a sawn saw building enga awma saw building enga sawn ni china kan hmuang kha chuan ala ding kha ni a amaro chu hemi building sen hemi an sak thar hi chu leimin khanin khuda hmu phah lawa khan a hnawl thla kha ni chu tiang khawp chuan leitawlh kha a force kha ana a engpawh ni che pumuan zo te chung kuaina an chhiat tawh a pawh hian mizoram sarkar ZPM in a thei ang kha chuanin ma alak puya engme aral na sum te pawh kha thanem tak kha i a penghal dawn ani ti kha pulil tu oma chief minister khanin aron soi ngal kha ni a abikin tuntruma chhiat na thleng chung changa hian ZPM party kan ti kalphung thar party hianin ami ten an fakron hle a CM le home minister kha ti khan mel thuma kuari chhiat na thleng a pawh khana hmuran vakal ngala aral na sum pawh kha ami pakhat tan cheng nuai li theuh kan sem dawn kan pe dawn ani cheng nuai li in kan ral dawn ani aron ti ngal thei rengot pawh kha zoram mipui tan hianin a thlamuan thlak du hle ni chuan pumuan zo te chung kwa hi tiang hian fanu pakhat an nei an nupa in an awm ani a khate in an awm lai kha a leitawlh khanin voile khatan hnawl thla rup mai ani a kan lein a thle mai an chhiat tawh chung changa pawh hianin an chhung te le an fanu te pawh pathianin hrisel na le domna pezel ro se ti kha karon dil pui tak zet ani